Awle. Zan inthlenga hun tha, hun duhawm, amah fak leh chawimawi thei tura min petu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Le Bible bungchang ka chhiar anga Bible bungchang chhiar zawhah hian ruata a lo inring anga ka chhiar zawh ve leh kan thusawi turte malsawmna dilin Pathian hnenah tawngtaina min neihsak dawn a ni aw. Thawnhnih Korin bung 13 changa thu hi Thawnhnih Korin bung 13 changa thu i lo ngaithlang u. I lo chhiar ang. Rinna ah chuan in awm emaw nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u. A ni lo leh nangmahnia Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngeiin in hrefiah lovem ni duh loh in nih nghal loh chuan Thu kan chhiar Lalpan kan za hnenah a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Le tlangval ruata tawngtai turin kan sawm e. Tawngtai Hallelujah min Lalpa ai pui ni rengin Lalpa min lo pui leh a Lalpa i chunga keng lo min Lalpa ai tunah hian u Tanpuia i Pathian thu a sawi dawn a Lalpa a hmui ka lo beng ang che Ama ama sawi ni loin ka ti nung a ama sawi ni loin nangma sawi nangma hawn in pawng la ka ti nung a a tha a tha a awm a ni chuan min pui ang ka ngizawm vek theihna chuan min pui la ang che Lalpa a hmui a ka te lo peng ang che a chu sawi zawng zawng Amen. Amen. A lawmawm e, Ruata. Lalpan a tharin mal a sawm zel rawh se. Le zan in chu ka awmna a dangdai deuh hlek a, in ka chang lova, biak in ka chang lo leh a, hetah bangpa an tih lamah ka tlan phei a baiin mi in tumah pawn awm lova an nih hi an chhuak vek a, chumi inah chuan thusawi turin a va kal vang vang a ni. Chi chu zan in hi a hlu a, hun hei mihring kum chhiar chuan kum kum tawp zan a ni mai a, chi chu naktukah chuan ni thar duhawm tak kha a kan hmang dawn a, chutah chuan kum thar tih kan hria a, chuan a tharna hi han inzawt hlawm tai la enge le a tharna le ti ila kan inchhang thei hlawm angem aw sawi tur kan hria ang aw tih te ka rilruah a awm a, ka rilruah thupui tam tak a awm a, Tun kar chhung chu Pathian zarah thusawina hun chawl lo tein ka nei reng a, naktuk a la awm a, a dawt chho zut mai a, chuntiang chuan inbuatsaihna hun awm vak lo va, ka ka ngaihtuahna lo lian taka chu vawiin hian enge inbuatsaihna hi niang le tih te ka rilru a awm a, chu chu thil tam tak min ngaihtuah tir a, mihringin inbuatsaih kan tih hi enge niang le tih te Chungte chu han sawi te a chak awm a, kan thupui tur kha i in en fiang u ti a ni a. Chu chu ka rilru awm tak hi chu simna chungchang hi sawi hi ka chak deuh mai ni. Simna awmzia kan hriat loh avangin kan sim tawh thil kan ti leh fo mai thin. Kum hluiah hian tha lo tak tak i tih te chuntir tlansan duhin ka bansan e ka sim e tia kalsan tam tak hi kum thar kan tihah hian kan tih leh nawlh nawlh a rinawm a ni. Chu chu rilruah a awm khawp mai a, ka lo pakai zauh palh a nih pawhin kan inhrethiam dawn a nia. Le thupuiah lut dawn ta ila, keimahni ngei kan in enfiah a pawimawh tih lai sawi chhuah ka tum ber a ni a, chu chu kan hun kal tawh zawng zawng kha en ta ila, chhut let vek ta ila, Lalpa ka fak dan te, Zoom-a ka luh tan tir atanga ka awm dan te, Khang zawng zawng kha han inchhut chhuak vek la, han i en nawn ta la, midang ni lovin. Zaina kan sawi tur hi chu mi kan enfiah dawn a ni lova, mahni kan in enfiah zawk dawn a ni tih hi kan hriat tur chu a ni. Chu chu han chhut neuh neuh ta la, tun i dinhmunah khan enge i dinhmun ni chiah a? Mahse dinhmun pawh sawi hlei thei miah lo, hun kal tawh pawh hre chuang miah lo, sawi tur ber pawh hre chuang lo, nimina thil tih vel hriat chuntiang bawr vel chu kan niin ka ring. Tiraw? Mahni step awm zat pawh kan hre loin ka ring. Mingmawi kha in in awmna step kha engzat nge ti la chhiar miah lo nga hre lo nga tiraw chuntiang chu kan nia. Aw, le zan inah hian midang en turin va chik leh va adjust maw a engtin an ti ang lecturer hna thawk a thawk ang mai a kan ti thin a hi hei hi a pawi em em a chu chu sawi chhoh kan tum dawn a ni mi thenkhat hi chuanin midang hi kan en fiah zung zung mai thin a ni taro. Mi thenkhat chuan midang thil tih kan enfiah zung zung mai a, zum bik pawi kan hmer tel dawn a ni. Taro, hei kan zumah te chuanin kan simitiri te chu hentiang hi kan ni mai a, hei kan hmuh chhun hi a nia, a dang hian awm lo a ni. Anmahni tlawng mai hi an ni. Chuntiang chuan tawngkam thiam hmang lovin an rawn ti a, an rawn ti ve a, thenkhat tam tak chuan anmahni dinhmun atang khan a titu te kha aw lo pawh tha duh chiah lo te pawh awm ve a ni. Heng a hi mak khawp mai. In tawng ve em Sweetry khan in tawng ka ring. Chi hrang hrang chuntiangah chuan aw ka lo chhawn tha vak lo te kan dinhmun a zir hian hei hi thil awm thin khawp mai. Chuvang chu mi thenkhat chuanin aw midang kan enfiah zung zung a chuti chuan khati chuan tih tur chuti chuan tih tur alawm tih loh tur alawm tih hi kan inti zung zung mai a ni. Chu chu kan inhrilh zung zung mai a, heng ho hi eng nge an dinhmun chiah kan sawi zawng hian eng nge kan sawi tel tur pakhat tih hi kan hriat tel a ngai. A opposite chiah hi kan hriat tel tur chu a ni. Maw, vawiin hian Ruata hi a hmeltha hle mai ka tih chuan midang zawng hi chu hmelchhia tih sawi a ngai lo. An hmelchhe sa, pakhat hmeltha chauh ka sawi chuan a tawk der. Chung tiang chuan helaiah hian chuti chuan in ti tur khati chuan ti tur lawm tia sawi zawt zawt midang a lo enfiah zung zung mai ho te dinhmuna chu a awmzia takah chuan fel leh tha leh tling ber in ngai ho a ni thin a ni. Hei kan hriat tur chu fel ber leh tling ber leh tha ber a in ngai ho hian heng hi kan hmang fo thin. Chu avang chuan vawiin ni hian chuntiang chu kan sawi chhuak kan ti fo thin a, mahse keimah hi ka ni em? Enge ka dinhmun hi ka inhre lo reng reng. Chumi kan inhriat lohna avang chuan hei hi hlauhawm tak a ni. Chu avang chuan kan Pathian thu chuan a inmil ang em? Kan chanchin hram hmuh nen hian a inmil ang em tih te pawh enfiah ngai ta a ni. Rom bung thum chang sawm hi en meuh chuan tumah mi fel tak reng an awm lo a, pakhat mah an awm hauh lo tih hi kan Pathian thu min zirtir tlat mai a ni. Vawiin tha leh fel tling leh tha bera kan inngaih chhung zawng chuan chu Pathian thu chu tha taka chu kan hnenah pho chhut a ngai lo. Chu chu ni ta ro. Thil tha i nei ve a, nikum kan ti tun kum kan tawng chu nikum tih ka tum a kum thar ah ka mo hun ka hmang ka tia naktuk hi ka hun leh tur a nia kan CCF ah te sawi tur ka ni a hetah hian danglam ngam ringtu chungchang ka sawi dawn a zanin hi ka rilru awp khawp mai he pawh hi Kristian te danglam ngam a then chu kan danglam lutuk a Christmas leh kum thar dawn chuan tumah vak kan hmu lo te ro an inti danglam vek mai an an danglam dan aka a dik hauh lo Zenah hian chu chu ni Ze inah chuan danglamna dik ho kan awm khawm teh reng a nia, a hlu hle mai. Chuvang chuan mihring hian midang chungah an that lohna te, an fel lohna te, an tlin lohna te chi hrang hrang kan sawi leh tih dan tur kan hrilh zawt zawt hian a awmzia chu tha ber leh tling berah kan inngaih vang a ni tih hi kan hriat ngei ngei tur a ni. Chuvang chuan Pathian thu chuan tinge tih tumah mi fel tak reng an awm lo a, pakhat te mah an awm hauh lo. Pathian zawng reng pawn awm lo te tia sawi thla zel a ni. Chu avang chuan vawiin ni ah hian ti hian min lo hrilh si a. Vawiin nia mahni inhriat chian lohna avang hian midang hmuh hniamna leh endawnna a awm thin. Tara u, tlema huihphai kan tih leh pangngai lova rual ban lova kan ngaih thin te kan biak dan leh pastor i biak dan a inang tawh lo. A mak khawp mai, enga ti nge hei hi? Enge a chhan le? Kan hmuh dana zirin kan thliar a, an bula kan tawngkam duh dana chu anmahni hnehsawh taka tawngin kan hmang thin a. Tara u, tlemah nge niang rual ban lo deuha kan ngaih chu kan tawngkam chhuakah hian a hriat lutuk. Tlema thusawi thin deuh han biak chuan a dan a dang leh. Hei hi enge awmzia? Pathian kan ti thin ur ang tih a hlauhawm tak zet a ni. Hei hi hriat tur a ni. Hei ka sawi kai teuh dawn a ni. Mihring kan nihna kan hriat loh a pawimawh em em. Tuna rual ban lo kan tih leh mite anga tha chiah lo kan tih te heng zawng zawnga hi kan biak dana zir hian enge awmzia kan tih chuan ka sawi duh lai ber chu nangmah mi pangngaia inngai siamtu kha Pathian a ni a, tuna pangngai vak lo i hriat siamtu pawh Pathian a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Chu avang chuan siamtu hmun khat chhuak mahni anpui i sawisel hian a siamtu hmuhsitna a nih avangin vawiin mahni dinhmun kan inhriat loh avangin mite kan hnuaichhiah a, mite hne kan tawngkam a lo dang fo thin. Maw? Chu avang chuan kan nihna hrechiang teh reng leh ka sawi thin. Pawn lama kut dawh ka hmuh te, heng te hianin an hnena ka thil hmuh pakhat chu hei hi a ni. He kut dawh kal thei lo mi ang lo kan ngaih heng ho hian an hnena ka thil hmuh chu zahawmna leh hlutna an nei. Hlutna leh zahawmna an nei tlat. Chu chu ka hmuhsak fo thin. Vawinia chuntiang hmuhsaktu dinhmun kan nih a pawimawh a, kan inenfiah a pawimawh. Chuvang chuan vawinia hian. Midang kan ti a, midang kan thlir a, midang kan sawisel a, kan ti vak vak thin a, chutah chuan vawiin ni ah hian enge kan Pathian thu chhiar khan min min zirtir a tum? Nangmahni ngei in infiah thin rawh u tiin min hrilh chhawng ta thung ta a. Mahni ngei infiah tur kan ni. Kan infiah ang, chuvang chuan engvang maw kan infiah ang? Midang kan tih leh kan thil tih midang kan buaipui lutuk lamah hian midang thil tih maw i phur dawn lo. Chanchin tha lo deuh kan ti ang. Aw, a bung chang hi a awmna kan sawi sual thin a thu hi hre mah ila. Galatia bung ruk chang nga ah khan i en chuan mitinin mahni phur theuh an phur theuh dawn si a, mitinin mahni phur an phur theuh dawn si a. Chuvang chuan vawiin ah hian engatinge Bible tian min zirtir keimahni keimahni tia sawi leh awmzia chu midang thil tih sualna te ah te, midang fel lohna ah te hian a mawh i phur dawn lo. Zela kan sawi tum dan chu. Chuvang chuan i thil tih ang zawng zawng tha lo zawng zawng hi a mawh kan phur dawn. Chu avang chuan mahni hi inenfiah kan pawimawh ta tihna a nih chu. Mahni intheihnghilh thap khawpa midang buaipui ching kan ni ringtute hi. Ta rawh u, tlema hlim deuh, tlema rau deuh, tlema Facebook-a thu post tam deuh an han hmuh chuan engtin nge an tih? Ui, amah pawh chutiang khatiangin, chawlhnia pawh chutiang khatiangin kan sawi zung zung mai ta rawh u. Kan lo tih dan tur, awm dan tur a mawi lo lai kan sawi zung zung mai a. Lo buaipui duh suh, kha kha. Khami buaipui loin a pawimawh zawk chu nangmah kha inbuaipui zawk rawh. Lalpana dik lo a nih chuan anmahni a hriat tir ve mai ang. Lalpa hnathawhna tur hi hmun lo kian rawh. I lo kian anga nangmah kha in enfiah la Pathian thu nen. A ni tih sualna ah chuan a mawh a phur ngei dawn. Mahse tam tak mi chunga kan zirtir dan leh kan sawi dan erawh chu Lalpa in min hriat tir lo. Mahni in hriat tirna in thu kan sawi thin. Hei hi hriat tur a ni. Engatinge kan sawisel buaih buaih? Engatinge social media te kan kah fawk fawk kan sawi thin? A chhan a chu hei hi Pathian hriat tir a ni lo. Pathian hriat tir a ni lo. Pathian hriat tir reng reng chu vawiin hian Hmingmawi emaw, hei Ruata hi maw an sualna hmu ta ila tun hunah hian Ruata i sualna tuk chutiang kha tir tuk ti ila Pathian hriat tir, Pathian thu chen chanchin tha nen a inmil tawh lo tih hi ni kan hriat tur chu. Chanchin tha chu a ti nge ni? A hre tur tak hnena hriat tir hi Pathian thil tum leh a hnathawh dan a ni. Maw? Tiraw Ruata? Zainah hian rai dan chungchang sawi vak lei tan tangkai dawn em ni? Tiraw? Chun tiang chu ni. Engtikah mah Ruata rai dawn reng reng lo. Mipa nia rai thei ni lo tiraw? Hmeichhia nia rai dawn. Chun tiang chuan a hre lo tur te hnena hriat tir vak hi Lalpan a tum ngai reng reng lo. Chuvang mi an sawisel buaih buaih leh an ti buaih buaih an post hi heng hi enge a awmzia tih kan hriat duh chuan Pathian hnathawh Thlarau Thianghlim a ni ngai lo tih kan hre dawn a ni. Chu chu mahni in enfiah lo ho te din kal dan chiah a ni tih kan hriat tur a ni. Chuvang chuan kan va tih vak vak khan Lalpa hna a thawk thei lo. Chuvang chuan Lalpa hnathawhna lo kian la, nangmah Lalpa hna thawh ve theihna turin nangmah kha enge ka dinhmun, enge tunah ka nih chiah Chu lam chu kan enfiah kan enfiah tur zawk a chu a ni. Hei kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan a chhan chu thil pawimawh tak a nih avang mahni en letna hi mahni in en letna chang hriat lo a tha ta viau a inngai a ni. Hei kan zingah hian a hming chu sawi lo ta ila tha inti ve em em mai hi a awm a, amah lah hi phawk phawk lo ve khawp mai a. Tha hi inti ve em a ni a inchei hlak hlak mai a. Tha hi tia midang chhiar hmu thei ve em em mai a ka nui za thin a, aw keini ang pawh hian kan mamawh chiah lo zia sin mawle hi ka ti thin a ni. Awmzia chu midang chhia te i hang deuh te a sawi thei a, a hre em em mai a sawi thin a, mahni ngo ve reuh sia, a ngo avanga tha chuang miah lo va. Ka sawi duh lai taka chu vawiin ah hian amah tha in te tling a inti hle a, midang tumah an tling thei lo va. Chu chu enge ni kan Pathian thu chu kan thatna sual taka hi hneh turin min duh thung si a ni. Salampang hneh ni loin mahni lam inthiat ral turin min duh tlat a, chuvang chuan nangmahni ah a ti ta a nih chu. Chuvang chuan kan thil tih ang apiang hi a mawh kan la phur ang a, rorelna ni ah khan tih lanin a la awm dawn si a ni. Chu chu pawi em em mai a ni. Chuvang chuan kan ngaihven zawng leh kan buaipui zawng hi tunlaiah chuan ringtute thalaiah phei chuan enge ni kan tih chuan keimahni hi keimah leh keimahni hi kan in bei kan in bei mai. Kan insawi kan insawi mai a mak khawp mai hei hi. Chanchin tha a ni em han ngaihtuah teu a ni si lo. An tan sawhna a ni em a ni hran lo. A sawitu pawh an haw let leh thak mai ni. Chu avang chuan hei hi enge a awmzia kan tih chuan mahni invei lo te mahni nun inhne lo te dinhmun a ni tih kan hriat tur chu a ni. Vawinia hian engtinge tirhkoh pawl an sawi kha? Krista chu kan tan khen behin a awm tawh a, khawvel tan khen behin a awm tawh thu a sawi a, a au chhuahpui lawm lawm a, a thil pakhat sawi te chu kei pawh khawvel tan khen behin ka awm a ti tlat mai chu. Chu chu ni, vawinia mite tawk anga tawk ve tur te ti ve tur te kan nih loh zia chu khen beh kan ni ni. Chuvang chu enge kan tih tur tirhkoh pawl chuan nitin ka thi thin. Chu chu ni, enge thihpui thin ang le? Chu tirhkoh pawl a thiam chin lam ka um a ka ban ngat ngat a, ama tan mai inbuai a mahte a inhnek thin a, chuti chung chuan ke a pen a, midang ten nun an nei leh daih thung sia. A ropui teh e. Chanchin tha hrei a, a bei ngat ngat a, amah thi paih ten an paih a, mahse midangin nun an harh phah daih mai. A va hlu ve. Mi kan sawisel vut vut a, kan ti vut vut a, tum an harh phah lo, inhuatna chawk chhuak. Chu chu ni, vawiin thil mak danglam deuh chu kan chik ngai lo, kan khaikhin ngai miah lo. Chu avang chuan tun hunah hian eng nge pawimawh ta? I thil tih ang leh kan thil tih ang hi pakhat mah hi Lalpan record lo a nei lo. Chu chu Bible-ah kan hmu thei alawm. Thawmhnih Korin bung nga chang sawm kha en mah rawh. Mitinin an taksa thil tih te chu a chhia thain kan tih ang zelin kan hmu theuh theihna turin Krista rorelna thut phah hmaah chuan tih lanin kan awm vek tur tur a ni si a, a ti ta nih chu. Rel peih deuh phei chu tiraw mi sawisel peih deuh mahni tha a inngai fel ber anga tling ber a inngai tlat mai. Heng hun lai hi awm ve thin tun hmain pulpit ah te min han hlang kai a, kum tam tak kan han sawi ve a, kan rawngbawlpui te hrelo nia ngaih tlat nei lo a, hre ber nia thawk thawk nei awm tlat mai nih chu. Chuntiang chu kan nei fur mai a. thik te thinlung te a lo la chhuak fo thin. Chu avang chuan tun hunah hian enge mahni in enfiah pawimawhna chu vawiin ah hian pawn ram ral i do a ni mai thei e, i hneh theihna tur ber chu chhung ram ral hi do rawh hneh rawh chu chu a nih chu. Chhung ram ral i hneh lo chuan pawn ram ral chu engtikah mah i hneh ngai dawn lo tih hi a ni. Kum hlui kan hman mekah hian tih theih loh leh tih loh tam tak, dai pelh sual tam tak i nei ngei ang, tih loh thil tam tak i nei ang. Chu chu i tih loh chhan chu engemawni vang a ni ngei dawn. Chu chu vawiin kum thar ang ka ti ngei ngei tawng ti sawmsarih mahla i ti lo leng. Engvang maw? Pawn lam i mit meng lam pang baih a, intih thianghlim a, mi zinga tling tum a, fel taka han awm tum leh Pathian mi anga han awm tumna hi Hei hian rei a daih ngai lova, chu chu chhung lam nun ral zawk ai min a hne phawt loh chuan min ti che leh thin. A awmzia chu vawiin ah hian kulh ah te pawh hian an inbeih hian a chhungah hian hel dang an lo awm ve chuan kulh chhunga mite engtikah mah an chak thei ngai lo. Engvang maw? Pawn lamin an rawn do lai chhung lamin a lo kher tlat thin. A tawpah chuan a nget a, a chhunga kawrawng thin a, lakin a awm thin. Chuvang chuan pawn lam ral tih kan hmuh leh i hmuh thin a te reng reng hi ngaihtuahin buaipuiin sawi ve vak vak duh suh. Vawinia i nun ka nun hi in en let anga mi nun ve en suh, mi kal dan ve en suh. Tam tak chu mi kal dan kan en a, ui ha an ti. Mi mi pakhat phei chuan Thartei hi a lo lut hlauh mai a, Thartei chu thu a sawi thei chiah ai, amah hi nih ve ka duh ka ti a, a sawi a tha ve ang reng hle mai ka ti a, a tha lam kha ai va nih ve chak hrim hrim ka hlu ve theuh nih chu. Mahse a thlak ka ti, ani chu Thartei nia mah pawh Thartei kha ni lo nghal hrim hrim a, a inmil lo hrim hrim a ni ta ro. Thil kha inmil lo a kum lan upat hleih tho bawk sia, thil kha inmil lo a tam lutuk a nih chu. Chu chu Thartei a sawi sawi khan eng chu khatiang thu a sawi hma khan eng nge a tih tih hre miah lo. Chumi tih tum lo chuan a sawi theihna tlang kan thlir thin ta ro. Thil kan sawi pawn a pawn lam kan hmuh hian kan it a kan duh thin a, mahse rin a lo ang lo tlat. Chu avang chuan lo midang en suh ka tih vawinia hian midang en suh thlir suh vawinia nangmah nun in en let la ka nunah hian tu nge lal ber le? Hla siamtu chuan ti ka ti ka aw ringtu tu nge hruai thin che i nunah tu nge lal ber le? Pawimawh khawp mai. Kan nunah Isua Krista lal atan kan han pawm kan tih te hi a kan pawm em tak tak em aw tih te ka ngaihtuah thin. Engvang nge lal a nih chuan lal thu lovin tumah an che ngai lo. An chet chuan lalin an chungah ro a rel thin a ni. Chu chu a ni. Vawiin hian lal atan ti ve si engatinge kan nunah hian lalna leh thuneihna a chan loh kan tih chuan keimahni lam ka in en let lo fo thin. Kan nih loh phungin kan sawi vak vak thin. Vawiinah mi pakhatin ka kekawr tlawn hak a tum ringawt a, a hatu tur khan a mil hlawl lo. Tan bung then a ngai. Kekawr tlawn nih bang rawn hak ve ringawt tum tur ni lo ka ta kha. Min dil a ka nuih kha sa ve ang reng khawp mai ang rawh ka in la vel lo em mai a chuang hnem dawn lutuk ka tia ka hak tir ta lo a. Ka sawi duh awm ni chu vawiin ni ah hian a lang ram ringawt. mai kan tuipuia kan tih thin laiah hian chhung lam nun a lo kawrawng thin a, kan nihna kan inhriat loh avangin thil inhmeh ve tura ti ve thei tura kan inngai fo thin. I ti ve theihna turin vawiin i nun lampang in enfiah la, chu chu engtin maw kan enfiah ang, rinna ah ka la ding em tih lam zawk hi. Chu chu ni, kan enfiah tur chu. Chuvang chuan mahni ngei in enfiah a, ringtu ti reng reng in enfiah thin chu mipui tling lo an awm ngai lo. Aw, mahni ngei in enfiah ngam ringtu chu mipui tling lo an awm ngai lo. Chu chu ni, Evan tam tak te sawi pawh in ngaithla tawh in ka ring. Enge an dinhmun, an chhungkaw dinhmun, an mahni dinhmun, an harzia, an mahni chanchin a inhre fo thin. Chuvang chuan vawiin mahni inhre chiang te nun ah hian Lalpan ropuina a chang a, a hmel a lo lang thin. Kei chu thusawi ka thiam si lo, rual te kei chu ka dang awk si te ti mai mai ang tih te ka hlau, a tih vaih hun hi chu ka kawn tawlh dawn a ni. Enga tinge kan tih chu vawiin kan nihna ang anga mahni nihna zahpui miah lo a, dinchhuahpui te ngam hnenah hi Lalpa a inpho lang thin a, chutah chuan ropuina a awm a, a ropuina a zarah mitling lo ropui a lo lang zawk thin. Chu chu kan hriat a ngai. Vawiin hian thil ngun takin Pathian thu hi kan chhui a ngai thin a, Mizan khan tawngtai thupui kan thawh khawm a ka sawi a, In nun in awm dan leh Krista chanchin tha chu inmawi rawh se tih thu ka sawi a, pakhat a rawn ding a. Hei hi chu a ziak dum hi chu a ni lin ka hre lo va, a ziak dum phenah hian thlarau thianghlim a awm a, chu chu a pawimawh zawk lai tak a ni tih mi rawn kalh ta chat mai a, a ka lawm vak lo khawp mai. Umm, sawi zo phawt rawh se, a sawi hnuah ka ding ngei ngei dawn tih hi a lo awm a nih chu. Tha intihna lam ni loin ka Bible bung chang ka sawi fiah ka chak tawh a nih chu. Chutah chuan a thu ta chiah mai a, sawi dun lo mem ka ti ka ti vat a, ka chair nge mah kha awm lo, ka ding nghal dan nih chu ka ding a. Kha Bible changah khan ni e a lehkha ziak dum kan ti a, kan ngai pawimawh lo va. Mahse he a lehkha ziak dum tel lo hian Pathianin tumah hnenah a pawlna kan hre ngai lo. Bible i hriat loh avangin thil tharin a dawh a pawl che mawi ti mai thei. He Pathian thui a nun zia mai chu chanchin tha zawn a bungruk chang 63 ah chuan ka thu hi thlarau a ni. Chatuan a nunna pawh ni tih sin mawle ka tia ka sawi a. Vawiin ah hian chhung lam fel lo te dinhmun reng reng a chu eng a ti nge chu chhung lam kan an buaipui lova pawn lam in buaipui lutuk an tih rual khan vawiin a pawn lam tilang fiah tu ber chu chhung lam mizia a ni. Thar u, mi pakhat chu Pathian thu a tui em em mai a, sawi chuan tui takin a sawipui thei a, mahse chhunah leh zanah chuan eng nge tih thin? Chanchin thar a ngaithla tluk tluk mai a, politics a ngaithla tluk tluk mai nih chu. Amah lah chu tel thei miah lo politic level a ni bawk si lo a, kan hrethiam em? Pathian mi inti khanin a a ngaihtuah zawng leh a thil tih zawng a han chhut teh, a chanchin tha em? Thil in mil a ni hauh lo. Chu avang chuan Kristian tih lo lanna famkim tilang chhuak tu a chu nem nghet tu chu sawi lam kan ti kher lo. Vawinia pawimawh chu nangmah in enfiah la, hetah hian keimahni tisa chak zawng leh ngainat zawng chi hrang hrang mite ngaih pawimawh lohna chi hrang hrang eng atan mah ngaih lohna a lo awm thin. Chu chu enge awmzia kan ti, kan hmel pami zia a ni. Heng hi hria ila kan mihring lu chu a hnenah khen ve awm tawh si a, sual bu taksa ti maw an fel ti turin Rom bung rawk a sawi thlak kha. Vawiin kan tisa mi zia tam taka hi miin kan hneh lo fo thin. Chumi kan hneh lo fo thin vang chuan kan karah hian khi thil hlui lo lang thin chu. Vawiin pawn thil hlui tam tak i hriat a, i nun hlui thil tam tak a awm a tiro. I tin tawk lohna i inhre vek a, midang i en a tling lo a, i inngai ta tlat thin a. Midang i en a pha lo nia hniam riau a in en thin a, chuvang chuan tehna dik a i teh loh avangin vawiin ah hian Lalpani hnenah ropui zia a puang chhuak thei lo a, hma pawh i sawn thei lo a nih kha. Hei chu chiang a tuk. Chuvang midang hmangin inteh tawh suh la, Pathian thu hmangin nangmah leh nangmah kha in en fiah la, inteh la chutah chuan i tla thla char char ang a, Lalpa lo ding char char a lo ding chang a, chutah ding chang karah chuan Lalpana tung ding tel ang chang a, ropuiin i lang ve ang. Chu chu ni kan hriat tura chu kan inteh nasa lutuk te hi hei a pawi ka ti hle mai. Chuvang chuan i kaithla dawn teng aw, i kaithla hlak ang. Kan Lal Isuan min hmangaih hrechiang apiangin kan nihna kan hre chhuak thin. Tro, Pathianin min hmangaih tih hrechiangtu chuan vawiin ni ah hian kan nihna kan inhrechiang fo thin. Kan awi em? Vawiin ah hian enga tinge chu chu ka sawi theih kan chu Lal Isua min hmangaih em a han ngaihtuah mah la, min hmangaih dan chu misual kan nih laiin chhandamna hna kraws a rawn thawk. Ropui tak a ni. Chu chu min thawh zawh sak vek a, chumi hmangaihna atanga min a hriat chian chuan mi chungah vawk lal len kan tih chu har tak a ni. Kan ti nih chuan vawiin ni ah hian Pathian hmangaihna kan hre chiang lo tihna a ni. Chu hmangaihna ah chuan mitling lo te tlinna a lo awm a, mi sawngnawi zawk te chhawmdawlna a lo awm a, chu hmangaihna chuan thil tling lo zawng zawng a tawp thlengin a phone khawm vek mai a, a hnen kan thlen veleh pamkimah min siam dawn tihna a ni chu. Chu avang chuan vawiin enga tinge Pathian hmangaihna kan hrechiang tawk lo aniang ka ti thin. Engati maw? Lalpan min hmangaih, ka thiannu i hmangaih ve nge hmangaih tih ngai lo, nangmah kha in enfiah a, Lalpa thu chuan min hmangaih hle mai, kei tling lo leh fel lo ka nih tehlul nen. Heti chung chungin maw min lo hmangaih ni tih i hriat chiang chuan misual chhandam chawp mai ka ni tih i hria ang a, misual ve i hriat ti tha peih lo te pawh kha i hmusit leh tawh ngai lo ang. Mahni inhrechiang te midang chunga khawiah mah hian chapo takin an awm ngai lo. Chu chu ni. Lal Isua kan hnenah vawiin hian a cheng kan ti kan sawi kan sawi thin a, mahse Lal Isua mizia hi a lang lo fo thin. Chu enge a chhan ni kan tih chuan mahni kan inhrechiang lo. Vawiin misual chhandam chawp ve mai ka ni tih hria la, misual la awm ve te pawh kha Lalpan a la hmangaih tho a ni tih i hrethiam ang. I tehna dik a i teh ve leh chuan midang hian lo tling tawh ang, chutah chuan engmaw kha zuin pa i teh lai leh i zuin lai teh la buk dikna in i buk ang. Awl lutuk. Chu avang chuan thil teh dan tur hi teh dan tur dik tak a awm a ni. Cross mawi leh ayo ruata hi han teh khin nawn tel a, ruat hi tih a ngai anga tawp a, i dah ve leh kha a ngai a, a inmil lo. Mipa leh hmeichhia mil thei lo ta ro. Chuvang chuan a mil chu aw mawi nen hian teh khin ila a mil mai. Thil hi a nih dan tur leh teh dan tur hi min zirtir tlat kan Pathian thu hian. Chuvangin mi kan biak dan te, kan tih dan te, mi tlema hnuaihnung deuh tlema a nge niang level pha lo deuh kan biak dan te, heng zawng zawng hi enge a lo chhuah chhan kan tih chuan chapona tlang fel inti tha inti kan tih tawh kha heng hi vawiinniah hian kan hriatthiam a ngai. Chuvang chuan Siamtu Pathian zah lohna a ni tih kha kan theihnghilh tur a ni lo. Hei hi nikinah pawh kan zingah te pawh hian aw mi mak tak tak te an rawn la lut ang. Chuntiangah pawh chuan eng anga lo en tur nge Pathianin a hmangaih ve sin. A siamtu khan kei pawh min siam ve lawm le tih kha i hre tawh a ni. Nangmah zel kha in en la, anni pawh an lo tling ve zel tawh ang. Kum tharah chuan chuntiang chuan kan tih a pawimawh khawp mai. Inkhawm peih lo pawh i sawisel khat tawh viau ang. Enga tinge chuan i inkhawm peih lo lai nen khan han teh khin la, zum danga i khawm i khawm hian han teh khin mah la, ai ka lo in ang reng alawm le, keimah nge rawn peih ve hun a inkhawm ve leh mai dawn nia mawle, chuvang ka theih tawp kan chhuang e, kan tawngtai sak e ti mai tawh ang. A kawng hi lo dang zak tawh mai a ni. Chutah chuan inremna a lo awm tlat thin. Chu avang chuan mahni inhmuh chhuah hi kan Pathian duh zawng tak a ni tih te pawh kan hriat a pawimawh khawp mai. Luka bunga chang riat en ta ila, tin Simon Petera chu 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 a hmuh chuan Isua khup kiangah a bawk. Pupa, Lalpa, misual, min kalsan rawh, misual ka ni, a ti. E, Lalpa nena intawn meuh chuan ka thiante hi lawm an sual lutuk tih lam awm tawh miah lo, an fel lo tih awm lo a, Lalpa kei hi misual ka ni tiin Lalpa hma an bawk khup a, an tlin loh zia, fel loh zia an hre chhuak thin. Keini chu kan rawn piang thar chiah hi kan kohhran upa a rau lo. Tiraw, kan Bezirin group hruaitu a rau lo, a inkhawm tha peih lo tih te hi rau kan dawng a, heng hi rau na dik a ni reng reng lo. Bible a sawi kha thlarau na zawng ring suh a tih kha. Chuvang chuan Petera chu Lal Isua nen a intawng ta chiah chu enge a hmuh kan tih chuan ama sual zia leh fel loh zia leh tlin loh zia a hre chhuak a, Lalpa ah pawh tling lo nia an ngai a, chutah a inhmuh chhuah ve leh chuan Lalpan a duh ta em em mai a, a hlimthla ah pawh mi tam tak damna lo chang asin. Ropui asin aw. Vawiin chun tiang chu nang leh kei hi kan dinhmun mahni inhriat chian pawimawh leh hlut zia mai kan. Lal Isua a nunah a lal tawh a, an thi tur te kha ta ro, a huai bep bep ta lo. Kei chu heti zawnga dik zawng taka khen ber tlak pawh ka ni lo ti, a ling leh zawngin min kheng ru a ti, a ti leh lutuk mah mah em te ka ti a chang chuan Apostol te dinhmun hi an chanchin hi an chhut mauh la, Johana lah chhuk hmin theih loh an luh lul hi ka ti ve ngawt mai Apostol te pawh tel so an chhum an chhum hmin zo lo ania a ni pawh kha Petera ni sela mi khen mi an khen ve dan pawh duh lo a let lingin a ti zui ni khan tiang khan anian chanchin te hi in chhui ngai em thawma te kha India ramah te khan lut dan te a i sawi dan a tam khawp a a khalam chu kan kai vak lo ang aw le tun hun a pawimawh ta a chu mi te in hmu la ni lovin miten min sawi han tih te, han hriat chhuah te hi a hlu teh zeuh mai. Chu airawh chuan vawinia Pathian mi kan ni a, Pathian fate kan ni kan tih si a, intawng ho te dinhmun chu mahni inhriat chhuah, mahni lam in enfiah hi ni. Kan tlin loh zia leh kan fel loh zia a fiah ang a, chutah chuan Lalpa felna a lo lang chhuak tawh ang a, chu felna atang chuan nang leh kei khai dingin kan awm ang a, Aw, in felna, in thianghlimna tu maw tikah Isua Krista tih kha a lo dik ta thlap dawn ta a ni. Chuvang chuan kan lal mahni inhmuhsuai kan lal Isua duh zawng a ni tih kan hriat tur a ni. Aw, kan han peng thla zeuh zeuh anga a ka hun a zo leh tep tawh a, sawi rei rawh kha ti dan dan kan nei tho ba han sawi rei pawh kha duhawm viau nan. In zu tleivar zan kha nia lehlamah Bible an chhiar tleivar dawn a, sawi tleivar vela ka pawi ti chuang miah lo a. Simna te pawh i sawi kai la chak awm khawp mai le. Tlem in kai kai leng aw. Mahni nge infiah thin tu te nunah hian vawiin zahawmna a king tel a, mite hmuhah pawh hian mawi kawm nuam biak nuam engkim a lo chhuak thin tih hi aw nang leh keiin kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Khalai chu ka duh tawk chhunga Pathian thu ah lut dawn ta ila tha in ka hria tlem azawngin helai te hi leh mite tlin lohna fel lohna chungchang kha tlem han kai ka duh a. Khatah khanin mite fel lohna tlin lohna kan ti a, kan sawi kan sawi engati nge miten min ngaih theih bik loh? Engati kan thun awi theih bik miah loh? A chhan a chu, vawiin keimahni lam ching fel kan ni loh thin avangin ni. Keimahni lam a fel loh thin avangin ni. Chu chu lo awm thin ni. Chuan chanchin tha Mathai zia kan hmu kha ta ru, bung sarih chang thum emaw chang li velah maw khan a awm ang. Aw, engtin nge a sawi ka chuan tin a ti a, tin nangni mahni mita khan chhuk a ti a ni chu maw? I unau hmawlh a mit hmawlh te a ti daih. Khan chhuk leh hmawlh te chu dang lo mai thei a ni lo. Hmawlh te tih chu a te dawn nia, khan chhuk a tih chu keimahni a lian zawk, a pawimawh chu mahni in mahni lam hi tih fel hmasak a pawimawh a lian lutuk tihna a nih chu. He lam min kan ching fel hmasak chuan mi mit a bawlhhlawh tak te chu lak chhuah a nuam tih thu a sawi kha. Mahni inhre chang lek lova rawngbawl te pawh hi a lo awm thin. Rawng inti bawl em em miten lo ngaihsak vak chuang lo a nih theih ve bawk a ni. Taro, zaithiam inti em em mi pakhat pawh fiamthun sawi kha e thianpa chu lo ngaisang vak si lo a zaithiam kha thianpa chu zaithiam mai mai tan chuan i i ui awm hle mai a ha ti a tia zaithiam a lo ngaisang vak lo ngaihsan awm lo tak tak hi nun hi awm thian ni Chu avang chuan vawiin ni ah hian mite hmua fel kan tum te, mite anga nih ve kan tum te, rau ve ke pen ve thusawi ve kan tum te hi hei hi a tha lutuk tumna pangngai tak a ni. Mahse chumi chu buaipui turin ka ti lo chauh a, chumi buaipui chumi tichhuak thei tur chuan vawiin nia nangmah in en let la, vawiin nia keimahni lam hi in ching fel ila, keimahni a paih ngai paih ila, tlansan ngai tlansan ila, vawiin ni ah hian mite i sawi loh, mite ai chungah Lalpan a hlang ang che tih hi Pathian thuin min tiam dan a ni tlat a ni. I nihna ang angin lut rawh, chutah chuan vawiin ni ah hian Lalpan kan tana min chhawp sak malsawmna a tih te hi a dah a tam asin aw, thil pek tih te a tam khawp mai, sawiseng a ni lo. Mahse engati kan chan thei miah lo, kan dil thin a engati nge kan chan loh chu a dawhthleng lampang hi a lo fel lo thin a ni. Tam tak tawngtai min rawn zawt thin a, hei leh chen ka dil tawh, hei ka bialpa te ka dil ngak ngak a maw upui. Kum khat ka dil tawh, min la duh thei lo a rawn ti a rawn sawi a, a hming han sawi lawt mai chak awm ve mawle. Ka nu hian se ang reng khawp mai a, hei Lalpan ka ta tur min pe a, min pe dawn lo nia nga ti a, a kha lam chu kan hriat lo, Lalpa rilru kan hre lo a, mahse i hnena ka sawi duh awm chhun chu hei hi ni ka ti. Pathian hnena i dil reu reu a nih chuan i thil dil a pek tlak i nih theih nan Lalpa lamah ke pen ve thung rawh, i dil tawh duh tawk la, a pek theih turin a nun vawi nian tlawm rawh, hmang ve rawh chu kawng chu pen tawh rawh le. Chuvang chun chu ni kan thil dil min pek loh thin hi engvang maw mahni lam hi kan lo inthlah dah tlat thin. Chu avang chuan vawiin niah hian inthlahdah tur kan ni lo, mahni lam hi inching fel hmasa ang u. Chutichuan keimahni kan fel chuan maw vawiin nia mi fel lo te dinhmun hian va sawi a ngai tawh lo. Min hmuhin an hre thin. Engtin maw? Johana leh Petera te chu engtin an tih kha? An anni hi lehkha thiam lo mi mawl an nih vei nen an tia an sawi thla a, mahsela an thusawi chhunzawm mawi lutuk chu hei hi a ni. Isua hnenah an awm tawh a ni maw tih an hre thei nia mawle. Engvang nge? Anmahni lam an ching tlak felin a awm vek a, chu awm veknaah chuan an tuipui ber chu chanchin tha an tuipui an kal ngat ngat mai an puang a. Chutah chuan miten an chetzia leh an awm dan an hmuh khan pawimawh deuh chu enge ni kan tih chuan Isua hmel an hmu. Chuvangin kawr kawr bal leh bal lo te thlang thlang te a hau tak in ti em? Hau tak lo dan pakhat chu han ti rawh, kan hrilh ang che, kawr kha pakhat kha bal deuhin han dah teh, han dah tlang teh. Maw, pakhat kha fai deuh kha han dah la bal zingah, a bal kha chu i thing i thing mai ang, i lang hei chu suk ngai hei su ngai te, engvang maw, a fai khan a ti bal tlat tawh alawm. Kan hrethiam em? Vawiin midang fel lo te kan ti tha lo kan tih zawng zawng a hi siam that tumtu kan nih chuan vawiin he lampang hi a that mahni lampang inching fel hmasak hian chu zawng zawng ah chuan a fel theihna kawng awm chhun a ni. Chuvang chuan vawiin a kawng lo zawk kan buaipui a, kan ti vak vak thin a. Hei hi tha lo khawp mai. Vawiin miten kan nun hi entawn tlak in kan hria em? Min kan niang te nih ve an chak thin em? Engati nge an chak loh fo? A thil danglam vak a ni lo ve, awm leh chu mahni kan inching fel peih loh vang a ni. Ka ro u, Bible chhiar peih lai chuanin Bible chhiar that zia an sawi a, ka thianpa King James kha ka chah ve duh tia India mi kan chah sak a, Thailand ah a rawn chah thleng a, bei ngat ngat mai thla khat chhung hi thuthlung thar chhiar zo nghal mai, a fa nuam ve tia. A kar leh pek chuanin a mai mawm ril te a zam leh ta mai mai a, saw ka dil a lei a la phal lo zui leh nghal a, kan hrethiam em? Ka ti a tir lai kha chhiar lai kha chuan oi ninawm khawpin a chhiar bengchheng ve khawp mai. Mahse a chhiar zawng zawng a kha awmzia tak kha enge ni? A zo leh mai. Engati maw? He lama nuna kha a lo theihnghilh daih tawh a, A tisa mi zia duh zawng ringawt kha a lo tuipui tawh si a, chumi avang chuan kha a thil chhiar zawng zawng kha upa tawng takin thu va ek thlawk an ti mi kha a bo leh ta vek mai a ni. Pawi tak a ni. Chu avang chuan kan chhiar te engkim mai hi Pathian thu kan chhiar ah pawh ni se hrefiah tur leh vawiin a nihna hrefiah thei tur enge pawimawh kan tih chuan mahni lam hi ching fel hi a ni. Hrefiah thei tura hnawk dal zawng zawng hi vawiin hian kan thlauh thla ngam lo. Kan duh zawng kan hloh thla ngam lo. Vawiin pawh zum inkhawm tam tak a ka pek pawn tam lo, Beijing pawh kan tam lo. A ni takah chuan khawiah mah an tam lo. An tlem vek enga tinge an tam lo awm. Bialnu te nen te pawh ni mahna duh tak te nen an kal pawh ni mai thei. Khawi khawi amaw an kal pawh ni mai thei. Va dem tur chu awm hauh lo. Mahse chung ai tak zawka hlu zawk vawiin ni ah hian Lalpa tan hun kan nei tawh lo va, kum a lo thar anga, Krismas a zo anga, kum thar an zo ching an ru zuma kan tam leh ngawt ang. Engatinge mahni inching fel lo ho te dinhmun a ni. Mahse tuna rawn khawp lo zawng hi an chhia kan ti lo ania, program hran kohhranah te khawchhunga mite chuan kohhranah program tam tak awm dawn. Mahse ka sawi awmzia takah chu enge ni? Vawiin enge tinge a reng kan theih loh a, chhunzawm kan theih loh kan tih chuan chhunzawm thei turin he lampang hi kan in en let lo. Tawngtai chawhmei kha than ti khawp mai a, vawikhat kha min rawn hrilh a, e upui tawngtai chawhmei hi chuti kha tiang min rawn tia, ka lo khak zeuh a vawikhat kha enge en chhin ka tia, e ngawi teh a, Bible khan in thawk peih lo chuan ei pawh i suh se tia, An thawh peih loh chuan hnei mai a ngai hnem chu ka lo tia ti zawng ka lo chhang a, lawm vak lo a ni. Upui tawngtai chu hei hi i pawm chiah lo em mi? E pawm loh thu ka la sawi si lo ka tia, a rawn tuipui a, enge kar khat a vawi zai hmei thin a, vawi thum i va ti ropui ve, i kum tluan thei ngem le ka tia, ka hre chuang na ang a ti. Mahni phur lai tih theih lai a sawi vawng viau mai hi a dik ber lo ve tih kan sawi tum a ni. Thil hi a ni ber emaw i tih kha pakhat mah a ni ber dawn lo. He lamah chuan thei tui ber an tih chu enge ni? Kir sup sup mi chhun thei kha a hming an theihnghilh a, ka ka tui ber an tia, ka inrim chhe ber ka ti. Tui kan ti lo. Thil kan tih zawng zawng hi pakhat a tha ber emaw hei a ni ber e kan tih apianga hi mi zawng zawng nih tir tum suh. Thil thei ni lo. Chu avang chuan vawiin ni an Beijing unaute. Hei inkhawm chawl lo te kan chhunzawm zel thei a, a ropui. A chawl ve ni lova chawl ve lo tu ti zel tu kan awm hian lawm ropui taka rawngbawltu kan nih san chu a chu maw? Lo ti ve leh a lo ti ve leh deuh hunah khan tih theih turin kan lo chhunzawm reng a ni. Vawiin kan hlutna kan hrethiam lo reng reng, mahni in en rawh le. Vawiin an chawl thup a, then an rawn khawm lo a, an peih lo a, mahse an rawn inkhawm peih leh theihna tura an rawn inkhawm chauh a, an inkhawm leh theihna nang leh kei chu kan la kal zel a rawn tel ve leh theihna. I hlutzia ka hlutzia mahni inhriat chiangin ropui takin a lo chhuak thin Krista vangin. Chu kan ngaihtuah ngai reng reng lo. Chu avang chuan vawiin ni ah hian mi an tawngtai an bansan tawh em, an chawlhsan tawh em, chawlhsan ve suh, an rawn tawngtai ve dawn, an rawn entawn tur a kha. Vawiin ni an ringtu tan mahni in en fil a, khawiah nge ka dik, rinna ah chuan inlawh em emaw awm lo maw, nangmahni nge inchhin thin ula, infiah thin rawh u a ti. A awmzia chu Isua Krista ah khan ka la awm em? Vawiin ah hian ka in enfiah lo fo thin tam tak enga ti nge kan tih chuan engtin enfiah tur nge tlem azawng ka kai anga ka duh tawk ang aw a rei dawn le. Chutah chuan heta rinna awm kan tih te hi han sawi leh lek ka duh chu tlem azawngin pawn kan chhuak a tara u pawn te kan chhuak khawi emaw kan leng chhuak a chaw te kan ei a mahse Kristiana khan tawngtai kha a theihnghilh leh hlek thin. Enga tinge mi an tam tawh lutuk a, mi khan min hmu a kan kan ti leh ngam tawh lo. Kan tawngtai ngam leh tawh lo. A, mi chhing lo pawhin tawngtai mai mai ang. Lalpan en chu thinlung ber lawm en kan tia kan inhniam chawp a, mi chhing thin ka chhing tawh lo. Ka sawi duh chu enge ni? Khawi hmunah pawh hian vawiin hian rinna ah ka la awm em? Isua Krista ah ka la awm na thu ang zel ke ka la pen em? Vawiin hian eng Buddhist pawh tam tak an awm thin a, chutah chuan chaw te ei chang ka nei. Mitchhing a tawngtai loh pakhat mah ka la nei lo. Engvang maw? Lal Isua ka rinna ka la ding. Khawi hmunah pawh awm ila ka tawngtai zel ang. Rinna ka ding zel dawn. Vawiin ni nang leh kei pawh khawi hmunah pawh awm loh tawngtaiin tawngtai theih ngei suh. Ka pi te Buddhist an nia, chaw kan ei khawm a ka tawngtai ta lo mai tih ten awm ve ni chu mawle. Thawkhat lai kha a zahthlak e. Fiamthuin ka fiamthuin ka tawng khum a tum khat chu chuti chu i pi te i bula awm lai tak khan thi thut mai la ka tia ka fiam chin a a lawm vak lo khawp mai a ka sawi tu chu vawiin rinna ah kan la awm em awm lo in min enfiah rawh u midang ni lovin keimahni zawk kha kan enfiah zel chuan vawiin rinna a ding te avangin mi chak lo ten rinna an rawn neih phah a, aw awm an rawn siam a, chu chuan chak ve a rawn siam a, duh vena a rawn siam thin. Vawiin zumah hian insawm loh tam tak kan nei a, engetinge kan tel vek? Engetinge rawn luh ve zel le? Tel ve chak awm thin ni. Chu chu enge ni? Vawiin pawh mi tam tak tel tir kan duh em? He zumah hian tam taka inkhawm thin kan duh em? Kan duh chuan mahni theuh in enfiahin Pathian thu nen in chingfel la, rinna ah ka la awm em, ka la ding em le tiin in enfiah la. Chutah chuan kei enfiah hnu chuan vawiinnia peih ngai zawng zawng kan paih a, Bible chuan engtin nge tika thinlunga khat liam chu kai ta sawi chhuak thin a. Vawiinnia kan thinlunga lalna leh thuneihna a chang chuan chu thuneihna chuan kan ka control anga thu ho mai mai kan puat tawh lo ang. Kan sawi liam puat puat lo ang. Engvang nge kan la sawi liam puat puat? Duh duh daih ngan a tal maw le. Chuvang chu ni, kan hrethiam lo tam tak chuan khawvel mi kan nia, khawvel angin kan awm ve ang chu a teuh lo, khawvel angin awm ve suh tiin min zirtir zel asin. Inthiam chawp kan tum a theih lo lutuk. Chuvang chu mahni duhna lam kan chingfel hmasak a, he Beijing-ah pawh hian a awm chhun te mahni inchingfel theuh Pathian thu nen kan nih chuan miten min hmung a tel an rawn chak ang, hlim ve an rawn chak ang. Chuti ni lova kan hruaitu chutiang khatiang A inkhawm tam lo a, a hun min pek dan, min ruat dan, kan leader a inkhawm vak lo, chutiang khatiang, chutah a va inkhawm kan hruaitu chutiang khatiang tih mai mai i sawi chhunga i buaipui a nih chuan he Beijing hi a hma aiin kan chhe deuh deuh ang, kan tlem deuh deuh ang. Chutiang ni lovin awm chhun ang hi mahni in enfil a, Lalpa nenin vawinia thu nen ke penin kal ho thin ila, chu a chhung lam a lo nawm chuan pawn lamin an rawn hmu a, ei chak awmin awm thin a, tel ve rawn chak thin ta lo. Theihai pawh kan ti thin kha, eng thei pawh ni se, a pawn lam a lo sen duak mai a, ei a chak awm a, kan pan thin angin. Vawinia Beijing chhungkua pawh mite lampang sawi lovin mahni nun hreuh in enfiah ila, Kum hluia i thil tih dan zawng zawng kha in en let la, in en fiah la. Chu in en fiahna ah chuan Pathian thu nen rinna ah ka la ding em? Ka lo awm reng em? Ka lo pensan tawh nge? I in en fiah chutah chuan i nun a lo fiah tawh. Darthlalang ang a ni Vawinia hian Pathian thu hi Lal Isua hmaah mi a din chuan darthlalang angin kan duh thin. Engati maw? Darthlalang chuan i hmaia ball sep sep te pawh kha. A hre tlat a ni. A rawn ti lang tlat. Chu ang chuan mi Lal Isua hma a din chuan kan tlinna lam ni loin kan fel lohna, tling lohna, chhiatna zawng zawng ka inhmu chhuak a. Chumi chung chung chuan Lalpan min lo hmangaih a, min lo chhandam te, min lo khawngaih reng mai a. Chuti chung chuan tih hi kan hre chhuak a, Lalpa kan fak lo thei lo a. Chu chu ni, chumi Lalpa fak thin ho awm khawm chu lo, mi in tel ve an chak thin a, mi in rawn pawlh ve an chak a, rawn awm ve an chak thin. Chumi ni turin vawiin ni ah hian Beijing unaute kan za vaiin midang en tawh suh, nangmah in en la, midang inkhawm lo en tawh suh, nangmah en la ka inkhawm thei Lalpa ka lawm e, i duh zawng ti turin ka rawn inkhawm leh ta ti la, i kan tih theuh theih chuan midang kha enge ni ang? Aw, kan sawi ri tawh lo a, a ri va pawn tawng tawh lo. Chutah chuan Thlarau Thianghlim pawn zelenna a chang a, chutah chuan kan zingah Thlarau Thiam a tel chuan mi in rawn tel ve an chak dawn, sawm an ngai lo. Sawmna tha ber leh tamna tha ber chu vawinia mahni theuh in ching fel ila. Lalpa nen Lal Isua nen inrem lohna intei zawng zawnga hi i hlip thla ngam ang u, i kalsan ngam ang u kum tharah chuan. Mahni in enfiahin vawinia hian tam tak Singapore lamah chuan an mahni pawh an hre lo. A then chu mipa zung ten lo zung tum ni awm tak a nia. Sam ten lo met tawi vel an zak lo tak tak a ni. Mahni inhre chiang lo ho dinhmun a ni. Vawinia mahni inhre chiang apiang chu Krista ta ka ni tih a hria a. Chu Krista ta chuan rinna a kal a ding em tih a enfiah a. Chu chauh chu a buaipui a. Chu a buaipui chauh a chu midang ten an lo hmu a nih ve an chak. Michin te ka sawi ang kha ni, kawr fai, kawr bal zira kawr fai i dah a, a bal leh a bal lo i hrilh lo khan kawr fai han dah teh, a bal a lo lang fiah dawn ni. Chutiang chuan vawiin hian mi tlin lohna sawi sawi duh su, tlin lohna ti lang tur tha bera chu nangmah kha tling taka i nih theih nan nangmah lam kha in en fiah rawh. Nangmah lam kha keimah lam hi inching fel ang u. Chutah chuan thil dik lo chu a lo lang fiah tawh ang a. Tih lanin a awm tawh ang a, chu chu nangmah tih lan pawh min tihsak tho na chungin Bible tawngkam takin Ephesians chuan eng tih lan a ni a ti a ni. An dik lohna kha eng tih lan a ni lo. Chumi eng tih lan theih tur a eng theih nan kan mahnia thim zawng zawng lampang hi vawinia Pathian thu nen in enfil a, in hriat ngam ang u. Kum tharah chuan chu chuan ke i pen ang u. Keini za lungrual takin ke pen ila, midang rawn inkhawm ve lo te, rawn tlai thin te, heng zawng zawng hi sawi lovin Krista chanchin tha sawi mahni nen inbelin ke pen ila, chutah chuan rah tha a lo chhuak a, miten ei tlak an rawn hmung a, an rawn ei zel dawn ni tih hi nang leh keiin kan hriat pawimawh khawp mai. Chuvang chuan mi rel rel rinna a ding ka hre ngai lo, mi hek hek reng mai rinna a ding ka hre ngai lo. Chun tiang awm theih lo. Lalpa ah chuan mitling lo ten tlinna an chang thin. Rinna kan din lo vanga, ka in enfiah lo vangin mitling lo te tih tlin dan kan thiam lo a, hmuh dan kan thiam thin lo a ni. Chumi kan thiam theih tur chuan vawinia hian midang ni lovin keimahni nge in enfiahin rinna ah ka la awm emaw awm lo emaw in enfiah ang u. Vawinia hian ke pena hma sawn zel turin mahni tisa chakna lam nitin hriat a tlansantu kan nih thei turin vawiin keimahni in enfiah theuh tur rinna a kal a ding maw ding lo maw tih hi inchhinin infiah thin ang u tiin Zainah hian kan inchah duh a ni e. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Hei kan chairperson kutah khan hun kan hlan leh. Amen.